Hari lam chuang zo a thing bulung bulbia kan ni na zona tangota han chut po in kan ram le a che vela ram huai na tho chan chin mak pui pui riat tur ala tam hle tin ram huai hne na in thoi kan ban san na kum za chung zat zat ani to chung hian kan ram le a che vela ram huai na tho thil mak a thleng reng reng thowa a thleng mek boka ala thleng zel don ni in alang tun tuma po hian chung ram huai na tho thil mak te chu lor khom kan tum le don ani pakhat na rul pui ai kai no pang baram ram tuna Myanmar tia an thlak ta khian mizo khuwa thanem fe a oma kol phaya mizo te chena khotam tak zinga ko hlun ber nia an sei chu mio hla khuwa khi ania kumsang kha jakwa somni khan pusat lianan asata ti lai chuan indai kung khuwa ti inan ko maya he khuwa a cheng mizo te hian japan ral lian po kha tlan chelawin an tur chuak thak ani chung hun lai chuan an che vela ram huai na thole thil mak deuh deuh sei tur tam kher mai kumsang ha chakwa somnga pasari vel khan puthang chung nung anu chuan an huana bokbon lo tura akal lain bokbon kung hnuaya keite alo bokran maya keite chuan a ron zuan thuta alua na vak lovin a se a rak chula anin leng te chuan an va en chuan puthang chung nung anu chu keite chuan alo din chil ran maya mi te chuan keite ti an hriat lo awangin kan pi hi sakorin a se anti chula chu keite chu an hualta a sipai tang mek puwan kunga chuan a kap hlumta ani mi hla ko chhuwa lama chuan kol chung ko khat hi an cheng ve a fapa pakhat ram tang rual vel hi an nei boka ni khat chu an fapa mi zia danglam tareu maya choina chang po hrelawa an biak po in a chang ngai reng reng lawa a en ngai hi a en reng rongot zela amit asen ram baka atak sapum pui chu lo wang a timur bol ang hian a bol chuak vek maya akha tokin a ir fiak ak reng boka an pa ber chuan mi in an doi angaya a thabar ta hle maya zanan mutlai chuan an fapa an bula mu chu an muso talawa mei charnen an zong ta chia maya ni an mang ang chuan then om khoveng punin ram hnuai te an zong chia maya mei thla kholum lai tak ania tlang sam kung tai thleng thlenga sang an ni to wangin ram wa vel po hau tak le ani nakina chuan an no pang zon chu bung kung zara alo thungoi reng maya a hma chuan saphai lian zet mai hian bung zara lo vet chuat mai boka mi then khat chuan feile bong ngong kol rol thlak tur sing pum thanel nol te an keng hloma bung hnuai atangin chu no pang chu an ko chiama ma se chu no pang chu a chei lova mak an ti kher mai kol upa ho chuan chu no pang chu rul pui a in aman to ani khi an ti hloma tlangwal ho chuan bung kunga an lon chila chu no pang chu ruwa in an hola ma se an hol har zo reng reng lova a to pa chuan an hnuaya puan le chhol an pha khat veka chu no pang chu an hol thla top mai ani ti chuan chu saphai chu silaya ka thla kan tuma nima se kol pui thiam chuan ka aphal ta tlat lo maya an kalsan ta ani chu no pang chu ina an ruai hon hnuah po atong ngai reng reng to lova ameng a ruaya chil thi a thlo reng baka a ir fiak ak reng boka ni reilo te a thita mai ani he thil hi kumsang ha jakwa somli vela thil thleng ani panina rul pui ai le puthian zamunga he chanchin hi methodist ko than thlakip chuak chanchin bu riat na ro bom chuan kumsang hi pakua khan alo chhuwa to nge ani puthian zamung ti chung kwa hi tun ma chuan chin hil ram cho te khuwa thin an ni a kumsang ni pariat ni puilai khan an chung ko chunga mi te mak ti thil mak tak aron thleng ta ani ni khat chu puthian zamung le afapa chu saphu le sakku kolai turin an ram chuaka rampil ril tlin chin an than chuan pol loi china in thenin an kal sang ta a kor ruam kianga chuan sakhi patuai loading khur ngor lai chu puthian zamunga chuan a hmuta thut maya a chempuya phur ngala sakhi sa hlum tum chuan a vakal nei dewa nima se chu sakhi kianga chuan saphai lian zet mai hi aloin ham na samaya puthian zamunga chuan ti buai mi ni a hriat lo awang in kian san tha in a ria a kian san tuma ain tin tu lai chuan mak tak mai chu saphai chuan a ron bei tamaya kor chunga chuan riol rem lo zetin saphai nen chuan an lum thlata ani puthian zamunga chuan saphai lu a chuan a chempui chuan a sat vak vaka saphai chu a chal chang ta a
a fapa chuan an thawm hria in an lam a rawn pan thuai a saphai chu an hnuk chuka tong sawm panga laia sei alo ni a puah tura lui lama an hnuh thlak lai chuan alu a rawn din ta ur mai a fapa chuan lung lian takin saphai lu chu phek vek khopin a chu chiama a thi fela an ngaia Puthian zamunga chuan chemin saphai lu a han tan mai chu maktak main thlipuya ron thok ta chiam maya an kianga thingkung rol pui ta chu ron tlutur ang main an ri tuara chuti lai chuan an saphai chu lubung chung chuan a ron che thale a dung pilin adinga an kianga fa kung chon puar tia ta chu a hem thlu thuai maya robul cha an sa ta an vuak ron chiam maya an valum ta ani luikama chuan an han pu'a thlipui chu chawlwin a thafuk vuk renga a fapa phei chu a thawa amana a che hlei thei meu lova ama Puthian zamunga chuan mipui tam takin min thlir thup ang mai hian kanin hria a ka hmul thi a thosung maya ka fapa phei chu a hlo thon wange a se sual khut renga soikhar lo ma se a hmela a hlau thongin a thabar hle ani ati a fapa chuan in lama hon thuai adua nima se Puthian zamunga chuan a sa hon nge adu si a saphai pum an han kewa maktak main artui tia vel lung hluwar pahni mumpal mai hi an hai chuaka a kianga lungchunga chuan in serial nanda a hlau nen lom nen an form kema an hnu arang ka chak tlon ruk ke jong pui tia vela lian in chiruk laia sei an han hai chuak le a chu amma a lung hlu ne na phun khom an han tuma nima se makdau main chu lunglu lungpui chunga an da chu alo bo dei ringot mai ani midang tu ma local anom si lova mak an ti kher mai khuat lai to hle a saphai sa chu sang lian pui nan chana dam toya a thaw amit le asiak an la a cholin an funa thang tung hruin an trona Puthian zamunga chuan a hnuwa soile dan chuan kan pa fa khan lo thona kan nei rutlat maya kan in biak po khan mumal nei lo taka in bekur lok kan ni ber ati thin saphai sa chu an hon thei za tam an la a man mo takin an hong lok a ma se hnung lama tanga ron tu nei ni in anin hria a kha tokin hnung laman hoi zok renga a fapa phei chu puitling ani uai to na chungin a tap lek hialani thui tok an thlen hnuwa thawng lei vir hian a fapa chu a ron deng dot maya anin boi som hala an rangka chak chu an han zong ngela an hmu zo to reng lova a fun na thol ringot chu alo om tlong mai ani a fapa chuan an saphai sa chu pai vek adua ma se Puthian zamunga chuan a phal lova chu tiang chuan khochung an lut ta ani in an thlen chuan an veng ho chuan hlo an nei ti an hra thiam hala a hram hasa apiang an leng luta Puthian zamunga chuan thil om dan a soi mola mak an ti kher mai chu mi zan chuan saphai mi chu ching al da na sai doi uma thattakin an khunga phui takin an chin boka asiak chu sipai tui thola an da a chu mi zan chuan Puthian zamunga chuan mumang maktak mai hi amanga chuan a fapa nen ram hnuaya an lo oma khochunga chuan aurin na hian mi pakhat a aw lo lawa chu pa chuan thian zamunga te pa fa man tur ani alo ti a ti chuan an hnung lama sipai pahni an lo kala kandal nu in tha wangin manin ni an ti a an hruai ta a lung ina an khung dona an tang na samaya an sipai pakhat chu a ngonga an chok bun saka sipai ho tu chuan a soi sa hrepa lung ina thali tang turin an lo ti a tu mi zana amumang chu Puthian zamunga chuan mak ati khermaya zinga an saphai mi chu alo om to lova asiak po an da na bur chin in hong mi loina lo bo dei ringot mai ni saphai an tha tanga ni hnuwa chuan Puthian zamunga te pa fa chu an khu asika khum betin an na hal char maya zol sei khuwa tong trai dam thei an kawa an tha thei chuang lawa an sakorte tiralin kol phai dam doi an pana an tha chuak thei reng lawa kolpui khuwa doi su thiam phung tina an pana an thatpui chuang lawa lai tui khuwa sakor leitu pukhan zakhu pachuan ram huai lung ina intang ani indek raldu to su in thi pui mi lawang ati a makdeu main an na tanga thali aral chi chuan namdoi en kol na po lalawin an ron dam ve taphong mai ni pathumna lau thabarin an tlan chia
lungler ko hi tiau chak maya omania kholian lo tak ani rualin kholun tak zong ani ngei mai ton phunga te nu pa chu thingsai atangin lungler an pema lungler le thingsai hi kho in nei te an ni nge nge hemi kum hian ton phunga nu pui za chingi chu arai puara na washing trap to nge nge a ton phunga te chung chuan nul siamin vaimim le an tramte an ching teu maya tu kha chu za chingi huan thlo chuan an huan kil lama an tram troi dua hlu mai chu a chek thlupal hlo maya mak tak main chuan tamatang chuan thi sen ang deuh hi aron hnam tuam tuam a chu thil tu za chingi chuan a hlau ta hle maya chu mi zan vek chuan za chingi chuan naw hring ta a ma se naw chu hlam zuin a thi mai ani za chingi mu manga chuan no pang pakhat mi meng pol re mai hian i an tram chaw thluk ta kha keima chin ani a i phun nung le ngai tur ani aron ti thin a an ngai a thathei ngang lova nakina chuan naw hring hlim za chingi chuan an tam chu a hmun ngaia ching le a nima se chu mi zan atang chuan an in chu ram huain an luat ta ani zana an mit thil lai te hian an chuat lai a sakor ke pen thom an tha thina an chabel te hi thingram chunga alo om le mai thina tin zan lama an in chunga no pang tu ti hriat lo an vo thin bok ani ton phunga mang ang lutuk chuan an kho chak don khuwa a ram huai na chuak thei a han kowa nima se chu ram huai chu a chuak tu reng lo mai ani ni khat chu ton phunga te se kai hlanin anu pui za thingi chu chuat lai a lo mu hila an in chunga chuan palian pui mai hi ron luta za thingi mutui lai chu a oma anem sakta chiam mai ani za thingi hlau thlabar chu pon atlan chuaka an ina chuan kirngam to lovin an then om te ina ariaka ton phunga lo thlen hnu chuan thil om dan an fil ta vek mai ani atuga chuan an huana anu pui an tam chin thang duah hlo mai chu azung chopin an lai ta a mak deuh main an tam zung chu mi hring pian zia ang chi hian alo om veka mei che pian zia ang ani a nute anei baka asar mul thlengin alo tau yar mai ani chu thil chu makti in an en huai huai maya don khu atanga putar phakat chuan lai chhun zom zel tura ti awangin an lai ta zela patling om thleng an lai hnu chuan ru kol dian pui puan lai chuak ta zel maya an ru kol lai chuat chu bom rang an da khoma ru kol an lai chuat zong zong chu som pathum lai atling ani tin mak deuh mai chu heng ru kol te hi mi hring khel ru ang deuh vek an ni bok chung ru kol an lai chuat te chu an hlo awang in dai pona an pai veka ton phunga te nu pa chuan an in chu thiatin don kholama an pem chho san ta ani palina zanlai pitar dang dai pu ai chung khan he athil ton mak chan chin hi a soi fo thin chi kha khuan om lain hal khapa ho nen phong pui ram vela an ram chuak thin a tum kha chuan hlo chama wangin an khuwa chi kha lama hori lovin a thian te khuwa hal kharama cham banga chumi khuwa chuan pitar dam lo thilek lek to hi a oma a tho chau an en ani to a zan khat chu a thlen in te chuan dam lo kan an tuma wangin ama chawin in an nga tira zan review nuwa po a thlen na te chu an la ron hong thei lova mutsan mai tumin a in siama pon le ka ler thim china chuan adinga azung thatau tawa azun chu le a in kho ri har hara ma se azun top don nei lama chuan azun in kho ri chu a re ta mak maya ala zung reng chung sia chutia zun in kho ri a top mi mai chu mak ati view maya angai thalo chuan adin na le ka pui hnuai thim tham lam chu a me enin a han chuna lapovar ang maya pitar dol dang hian a kut king ni do me na zun kho thla chu alo do heu mai hi alo nia chu a thil hmu danglam tak wang chuan patling than kin zat to chu makti luat wangin a tre thu thial ani ama soidan in jing war ruala kan khuwa chi kha pan mai tur le ngal buala tuk chuan fak man tum kan ya wang in mut mat ka ngaya le ka pui lera ka han zung chu pitar pakhathian ka zuna lo do mo mai ani thina aur sen tuar le ngala khatia ka che wak nu khan veng mong lam tangin lusun tap thoma ran chuak ve ngal zat maya eng wang chek nge ni kamul thi ron thowa kumur sung sung the ani ati pangana khuang le na param huai na te buai tun ma ta han khuwa an sa hlim lai vel chuan ta han le a che vela thil mak le ram huai na tho mak deuh soi tur ri tam khopa tlang ram atanga kol phai ni sen sat na mun zuan an ni a an lu tir chuan lo an han wata tu mala wa ngai lo ram un zet zan wata
kholum ken na chang hrelovin thing lian pui puian kita an ha lutuk kholum box si chu an thom hno nen tue anin chia daya chu an taksa in a khodle maya an dam lo chu mai ani thosilen an nei si lo sikser an veya kum tam an dam lo pha a kum thum li vela chuan mei thai an om thlu mai ani chu na ka line sang kha jakwa som pariata hripuin zorama fan chuaka hripui hlawin mitam takol phaya an luta hripuina zui zela dam ringa inkom te po zan an muthlanin an lo thimaya natlok an nei lo sai ngo wata chung po zana an muthlanin an chungin an lo thireng maya fapa pahni an nei na a chithla seitur om lovin an lo chung thi vek mai ani chutiang din mun chuan kol phaya mizote atom lai chuan khun lena pa chuan tu mala tuk dar lo ram ngo awata alova na hmuna chuan thing lu bula wa chuaka upa in thing lu bul thut na lova nei chu an ser hle si a nima se khuang lena pa chu pase hle ngol tot takani wangin ngai poimo du lova thing lu bul tlo chan chuan thla ma salui ngat maya zan kha chu thla ma ari line no pang pahni sam kir bim bem hian anar ko an hol tlai war saka nakina chun ram huai ho chuan huang tau zela ata chum min sa a te tiau le na thil ten thlak sak thina khuang lian pa chuan thate tein om ro u sap chhona ka ko mai turania ati thina chung lai chuan tahan khosa tu sap chhona chu an che vela kol ho point an fakin an nel hle a christian thatak ania wangin sap chhona pati chu thil ati theilutuk pathian huai sen tak ani bok an ti thin zan khat chu khuang lian pa muthil line ram huai pakhat chuan alukham chu meilingin alo mu saka ani thinrim chuan thing thunung chu in chu ram huai chu awata zot maya nima se chu mi zan tang chuan khuang lian pa chu adam lawa tui siklem hlei thei lo hial khopin anata a tho lai po thleng hlei thei lovin tharuk set chu thilek lekin awma nima se tual upatin an tong ta saka sai thuam le thiwal kum sang kha jakwa samli panga khan ma mi district chunga reng dil khuwa khuan sial haw lama tanga pen tha sai thuam a oma afa ten nu pui pasalan nei vek to wangin nu pui dar chungin nen chawan khosa a thun lai tak mi thom wang re lai takani a sai thuam chuan sum huna ama chawan nang hlai del lai chuan anin chung an mutna zon vel tang hian mi hring tlak bap thom hi a feta tlat maya in chunga tu ma an om lo ti a fet chiang na samai si a mak ati viau maya tlakri chu a hriat chian le zual thei nan char bang chana betin a beng a chi takar maya pindan ril lama thulan hun na zon vel tang chuan mihring tlak thom le phun sep thom lo chuak le a an thu soi chu sai thuaman a han hriat chuan a hmul thi a tho sung thei hialani an pindan chunga thul kianga chuan mei charuang am ang tak samwar vek hi adinga ama chuan padum mul mai thau lampang om eupen pun hi ading boka chupa chuan sai thuama hi sial haw tanga se ka tum to ania no sen kha se lo ni ila chuan anu puidar chungi chul thleng hian ka mai lawang atia atlak le bup thina sai thuama chu an sum mun lama a pheile thuaya a o a han thian hroka in chunga tlak le in bethom po chu are chun zom ta ani sai thuaman chu thil a hriat ma kar khat liam ta khan an thenom teno sen thalimi chu natlok na nei mi lovina therngot mai bokani sai thuaman puidar thingi chu ama in pindana po alut ngam ngai lova tolkar ruknuwa an fapa te omna ching chip lama an pem ta ani maktak main mihring tlak bap thom sai thuaman a hriat zan chuan an pindan chunga thul kianga chival lian tak hi an chara chu chival chu sang kha jakwa somruk pasari thleng khan an kol nge a ma se sang kha jakwa somruk pasari vok niak zon thla a dar chungi thi zana chu chival chu chin hriat lawin abau dai ringot mai ani chival thing rem monga thataka an pun le an kal that le thlap chutia lo bo ringot mai chu mi makti atlinga sai thuama phei chuan ram huai na tho ani ati hial ani pani na ram huai chong chen chim tu na thial kwa cheng newale lalpan ta thian dun chu arbo nai monga raman riaka
zan laia chuan chong kan chen dawne kan chhaka ram riat te chong chen chim turin han hruai ve ro u ti a ram huai tlang au thawm chu cheng neu te thian dun chuan an hreta a mak an ti kher mai rei lo te a chuan ram huai pahnih hi an ron lang hlol mai a cheng neu le lal pana chu ram huai ho chuan an kar che a chong chen tur chuan ram hnuai ngoril lama an hruai ta dai mai ani cheng neu te thian dun chuan kong bo dala mei charan chia an mei ek chu a khat tokin an nor tha zela mun pakhat an thlen chuan in lian tak hi alo oma cheng neu te chuan mak an ti hle ani khowar hnai lama chuan ram huai chong chen an chim thu chu tu man hne na puang zar lo turin ram huai ho chuan an tia in an thleng ta chenga cheng neu chuan an thil ton mak tak chu zep ni hne lovin a soi chuak ta nge nge a soi ni vek tlai lama a thi lalpa na ero lukol rotin an thunga thi ero a thi ve em lo ani he thil hi a hun lai chuan a lar fu maya pukol chiatan upasai hnola hril dan chuan cheng neu te chong chen hian vok dar an ron khon hial ni in a soi ani pathumna tharum le hadar pural lian zuala kha champhai kha chuak ve bok ania kumsang ha jakwa somli pakhat khan barama sipaya a han tanga japan ral po a han bei ve hiala ma se imphal lama an kallain an chuan na motor cha suala ain hliam ta hlau maya kumsang ha jakwa somli paruka medical board tin a pension ta champhaya kan lu hlim khan kan in hi aron chuan kaina berani thina kan in nel biau nge nge ma se hrisel na pantak do nu khan ai zola anaw te nen lama achuk ta daya tok wang chu chanchin ka hraji ta lem lo sial ho ka anom laya apa tharum chanchin min hril kha amak ngot mai zan kha chu kan kom cha ram hnuai lam atang hian mixing na tur room thawm kan sia ka thil hriat ngai lo takani wang in ka beng khon hle a chu thil chu a ron hnai chho zela thibeng nalama kan ya wangin ka hrafi angang mai a room thawm chu ka pa dam lo room ri hi a ang viau maya ka ngai thak chian po le mirap lek lek maya makpati khar mai a changin kanu ming hi alam tel tlap boka kanu ming chu za chingi ania chu room thawm chu chingi hei ha oi kanu ti te ani nok hloma zan re lawa theng ani awang in kanaw te ho chuan hre lo se ka ti awang in ka pa mu tui lai chu ka kai tho ta rengota ani po chuan han ngai thaveng yala makati ve hle ni in ka hria ka pa chuan ngun taka ngai thak nuwa ka dam lai tha room thawm ani chu atimau maya minute som vel zet chu a room ome makkan ti khop mai chu tha room ri kan hria ta tanga ni nuwa kan khotlang chuan chapan hala an tam tham dewa tu ma anin kanin anin vilkwal reng man silawa tlaila malo nia fe chuak khong zinga kapa ron telve tamia lova enge moti zong takhian kan hlau thong ru hle loma zan ri ei khama khotlang in kapa chu kan zonga chapka nga kapa chu alo kang hlum reng mai ani a ruang ron thlen zan chu an hma zan loka kan thawm hriat te kan ngai tu kaya kan hlau hno ta khop mai amma zana tharum ri kan hriat kha kapa tharum ri nge yani ti kan hra chiang hle a ma se midang hriat tir ero chul kan ti lem lo wangin kan sei chuak du ta lem lo ani tin khati lai khan hadar wo kha anin ti mu viau maya kapa hadar chu kan phum phal lawa kanu in kapa sipai thiar thingram chunga athom no the hnuai hnung bera ada tha a cha bi nen thatakin kan kal thlap boka aizol tangin kapa thian pa pulom zuala aron zin tumin thalak lui en tura thingram kan han hong chu kapa hadar athom no the hnuai bera kan da kha achung bera alo om tawa mayani kapa thi atanga khoi son mi lo le hon mi lawa kal that kha ania chutia hadar lo in son kwal chu makkan ti thar mai tum ruklai chu om na ngaya om lovin alo in son kwal thina kanu chuan ipa hi ana hadar hi aro chin khopa aron kan thina ni ngat hi ati thina tun thleng hian makkal ti bang lo ani atia palina thingkung to to hnu ding le
thingkung tu to hnu ding le hi thilwang tak le chanchin mak dang dai ber pol thing hial ome ni ma sia thleng tlat si ani humsang hat zakwa samsari pali khan pol rang a thingkung lian fe tu to hnu chumak tak mai na ding le tlat maya mita mutu po mi pahnih khat mai an ni lowa wangin dot pu chop mai zong ani hmel lo hle a ngai tu a chian po le amak tul tul mai ani humsang hat zakwa samsari pali khan pol rang khua puro hnu na lowa chuan thing tlukar azung pir chuak do ngo hi a oma abul lam khora tuitling chu sanghalin in bolna na hmanga a thing po ro to nge nge a kalmai thei turin puro hnu atangta chu a hloi fai veka nakina chuan lo an hala mangan han kho a tu thing tlukar tlo chan chuan bek te an zara tu bek te chu cholkar thum chung vel tomna an mang to a ni khat chu an bek te zarna lam an han pan chuan bek te tlo chan bera an man thing to nu chu alo ding talua mai ani makan ti hle a tu thing chu engwang alo ding le tangot nge ani ti chu tu hriat ani lo hi na chem ding le aniang ti don se chu tianga thingkung to to han chem ding thei khopa thina chu atle om an sa si lova mithen khatin a ler lama a wairet tu atangte an hloi thla ka wangin abul ri chuan a buk ding le aniange ti to kan om boka ma se chu tiang ni se zong an hloi tir khan din le ngal mai omani lain cholkar thum hnu a ading le chawania tu wang chun thil mak tak zong ani ngei mai puro hnu na lawa thingkung chu to ron ding le chu mitam takin mak pin an en huai mai ani he thil thleng hi a hmutu a piang in mak an ti bang lo ani ber mai pangana si huai ti bayom chu kanu hi riang tlei kha chuak ania tun ma a an khuwa thil thleng mak le a hun laia mi ta ti tam tu chanchin pakhat a sei chu kala thareng mai humsang ha chakwa samruk pani chawvel kha ania ni khat chu puthang chung nunga chuan ati dan pa ngain alowa a pe chuak le a tu mini chuan ni a sakher maya puthang chung nunga na thok chol hal chuan alo wawa si tuitling chu avadot pula a chol hal fa nop khopa a in hnu chuan a hmabak chu a bun sing zom le maya ma se chu tian na tho mek lai chuan mak tak main a tu in lai khan lai king in telin a in ngai hno tatlat maya angai a thathei ta reng lo mai ani ina athlen hnu chuan a om dan chu a chung te a hrila ma sen ni ho chuan ingai bel mai ani chu in tel tak ni la chu in lai khan i hriang chu le an ti san maya ma se puthang chung nanga chu angai a thathei tamia lo maya dam doi lama po ai en pir ngiala ma se chu tiang lai king om ang reng an mu bok si lawa chu tianga alo ni ta ka chuan ngai ngam zan lovina hong vele ta a puthang chung nunga chu ina thlena tanga rei lo te a chuan om na chin hriat lovina bo ta dai maya chung khat laina zual deuh ten kil tangan dapa an mu mai lo ta ka chuan an mang ang tan ta viau maya khotlang puna zau zo ka dap an rel tangot maya ma se khotlanga an zon don lai vel chuan riang thlei khua anu pakhat chul lam chian lo wanga mi pang ngai phazan lo sang vungi chuan pathanga chu zong boi vel du to su ram huai ho ne na sa kanin sem dai to alo tia ma se mi a mai ani awangin ani thu soi chu me na thakin tu mai nan beng khon du lem lova khotlanga tlangwal tlo mai te chuan an zon sep hnu in puthang chung nunga chu ama lowa athla ma an muta a ni ma se puthang chung nunga om dan chu adang lam riau maya tham lu ka taka chuan a mel ngai mel reng chung hian a lo ding ngoi reng maya a kutin tham bang lo vuan tlat mai boka am hutu te chuan puthang chung nunga om dan chuan rap ril rungei mai an han bia a ma se shalo ang mai in a chang mi lawa a en ngai chu en tlok ringot mai ani langwal ho chuan in tiam rualin an han kai son dona a lo ding hetlat maya chuta tangwal ho chuan po son lui an han tum chule tran a kho na satamaya an khoi changam lom der silo ti ngai na tak po an shelo hiala ma se kan thanem tho boka a zonin i zon ho mai teng u an tia an zon lui ta tok mai ani
in lampan chuan an zon lui ta zela chutia an zon lai te chuan a duh lo lutuk chu a leng or renga a tal na sakher mai mak deuh mai chu chutia an zon lai chuan tal vak vak chungin an tham lam chu a mel chok a kut zung chal hian a kok reng mai ani an lo bul loka lui te luang an kan pui lai phei chuan zon har sak hopin a tal na sa zual sawa lui te luang chu an han kan fel ta tia chuan a zal ta riaya a taksa po chu a zoi ta veka a thi zui hal der mai ani puthang chung nunga chunga thil thleng chung changa hian mi then khat chuan kho sik pui wanga a ani an rin lain then khat chuan si tuia in khan khalai sia khan si huai a omanga turam huai chuan a zar buai ta ni te an ringa then khat ero chuan puthang chung nungan si tui a in ni a tang khan a tha chu ram huai hoin an lak sak dai to ani ring an om bawk ani